Buddhist mythology hian athon thu churun in tranin kumsang ni zanga liam ta khan remhmun kongkhar churun in hongin remhmun atang chuan ram sadanglam takmei sakol churun chuaka kovel le remhmun inkar kongkhar churun in hongin kovela chuan reumnana sa takmei chu arun thlen tira Buddha churung kalin churam sakol le laum takmei mit chu arun la chuaka churam sakol mit chu adum le sen hi ania chu achak na nar berpo aloni chung mit pahni te chu tlan che in adum jok chu Buddha chuan man ngalin sarira kasketa chuna da a mit sen jok chu ni sari chung zet mai mi hring taksa chuan biru in ani riat na chuan Buddha chuan a biruk na tang chuna thlem chuaka Buddha chu a hne thei don lawani ti in hre in tlom lo hle ma se Buddha hne na chuan in pe in hun tha ain her chu le hun chu a ngak ta ni chung sarira kasket pahni te chu uluk taka sil ni in khothlang thaler mun zau taka le khochak lam tlang cheng che taka te chuan chung bom pahni te chu thu ruk an nia Buddha chuan ama zui tu puithiam te hne na chuan chung mit pahni te chu eng tika ma an dun to turani lo ti chuan a hril boka kumsang ni le panga nia Professor Kim Jun chu thaler zau taka hian a motor chuan a lo tlan meka sarira kasket chu a tak takani ti chu finfia atumani vanei thlak takin bom pakhat hi mu in sarira kasket pakhat chu ani ngei chu ringa mase scientist te chuan chuat thil mu chuat chu inti der na mai ni ti in chanchin bulama chuan an lo chua ve thunga kumsom pali aral le nu chuan Professor Kim chuan ama a athil lo ngai to thin tho kha alo la ngai tu reng maya red eye le black eye chu in zom tir ngai chu atum ru hle ni kasket chunga chuan thisen chu thunin ama thisen ngai po chu athun tel ve boka engamo chen nu po a entin ma aum tak lawa chuan a bei chu adong dewa hetia beidong titia a lai hian red eye chu kasket chunga tang chuan arun kang chuaka chu red eye chuan Professor Kim chu a possess zui ta ni Guangzhou lama chuan Bon Hayung Midumandana sarira kasket veng tu chuan mitsen red eye jok chu aboma tang chuan a zalena ni ti chu alo hre theya puithiam la no pang tak chongsiok chu kovin chongsiok hian tong lo tura intiam kamna chu aneya chu wang chuan a tong ngai lovani puithiam pa chuan chongsiok chu thil dan chungchang te chu lo hrila red eye chu aboma tanga chu zalena ni to wangin hun rei lo te ya black eye nen chuan alen zom thoi don ni in asoya chumi thlen lo nan chuan seven pillar Virgin saman chu an ti hlum ngei angai tur thu chu a hril boka chonsiok chu Buddhist puithiam lo ni ve to thin sinwa zong mutur chuan atia atuk jingkhuan war chuan chongsiok chuan Buddhist puithiam pa chu thi hian wa mu in abula chuan sarira kasket kha alo boka heti lai hian chilkok lama ve thung chuan red eye chuan ramwak mi pakhathi possessin motela chuan akala heti kallai tak hian nu pa te chu an lo in check in ve chi boka an nu jok chuan an pa hne na chuan free health check up an nei thule thisen te po thlon veka an test thu chu hrilin heti lai tak hian kha pa kharung kalin chumi te nu pa chu arun that taringot maya detective pahni Kim Hotel dongjin te chuan tul tha na mun chu ron thlengin an en kula kha pasal tha kha mak deuh main lo thi ve in ataksa chu na taka meya hliau ang mai hian alo fip vek maya hotel camera tanga lan dan chuan meiche pakhat chu hotel atang chuan a chuak ani ti chu an mutheya rei tak chung an chui nu chuan chu meiche po chu kha pasal tha ang che khan ataksa chu mami ang mai chuan alo song le vek maya an thil chui mek chu thil mai mai ani don lawani ti hre in dongjin chuan a mel hriat Virgin saman chu an mani puitura ko mai adu thu chu a thian pa chu hrila Kim Hotel a chu hetiang lampang ring lo tu hi ani wangin alo rem ti lo na samaya chongsiok chuan sinhua zong turin Guangzhou chu a chua sana van doi thlak takin a poisa paina le sarira kasket da na chu ati bo hlau maya an ngai tu le chuan mi pui zinga meichia pakhat man mo taka kal chuan ala ni chu a ring dewa chongsiok chuan sinhua chu wa mu in construction site a chun na thokin a ming tak tak zo Park Jin Su ti chuan alawin ziak luta chongsiok chuan ziak chuan thil thlen dan tlang pui chu an hrila hun kal to chu run langin sinwa chuan puithiam
hayonga ayo tu turani chu du lovin monastery tang chuan tlan chuaka chu mai ni lovin a duty chu a hlen chuak lo na sa hle ni in alo lang boka atu kholo war chuan sinwa chuan 7 pillar virgin saman chu zong turin che chua chu atuma chongsiok po chuan sinwa chu azuya sinwa chuan thalak chu enin 7 pillara virgin saman an ti ber chu guangzhou hmuna buddhist puithiam ten an hmel hriat kha ani chu ringa sinwa chuan chongsiok chu ei turte lein pheikhok thar chu lei boka chongsiok chu alom hle meya sinwa ne na chuan lom thu chu suya alom luata trong lo tura alo in tiam na po chu thei ngilin alo trong chuaka red eye chuan motela mechia apozesa tang khan midanga chung kalson chu adu towa chu wang chuan meditation group lama a hmel hriat delivery boy pakhat chu bia in chupa taksa chuan a in sona detective te chuan mecherwang cheto tak mai amma a ruangan char ang chi pahnih kha mu in alu chu alo ko huaw maya chulai hmuna chuan bike pakhat le delivery cargo pakhat an kalsan ringot chu an hmu boka basa chuan ma chuan sinwa bula chuan puithiam bon ha zonga thlaraw chu ron in larin a hun kalto chu aron lang leya tipal thil thu in chongsio kanu chuan sinwa te chungkwa chu su in sinwa nu puile afanu chu an borala chumi wang chuan sinwa chu monastery lama puithiam angin alo omzui ta chu alo niya chongsio kanu chuan aboral donin sinwa hena chun lekha thonin fapa chu lo en kol sak tur chuna tiya atiang nge chuan sinwa chuan guangzhou hmuna monastery hmuna chuan a ompuya ompui tareng lo chuan sinwa chuan monastery a chuan hnu che in alo kalsan dei mai hi alo niya tia na ber a chua san ta ka wang chuan buddhist puithiam ordain po chu ani theilo pha ta ni chutiang kalna tur hmun an thlen ta ka chuan virgin saman zong tur chuan anin thena sinwa chuan hun reilu tuk lo liam ta a thil thlen na hmun tanel chung chu kalin thil omdan chu a enfia detective kim chuan sinwa chu lo hmu in tungei ni ti chuan alo zota a id te chu dilin a le khapoi mo te chu en saka a beka chuan eng thil nge a ti chuan hong tur chuan atia ma se sinwa chuan a bek chunga chuan hreite a wang chuan tlan chiat chu atuma engemaw chen chu an han in chei boi deuh rap rapa sinwa chuan a mep chu thlau ma se a char le ni chuan detective kim chuan a man manang ti hlavin a kalson san ta ni changsiok chuan virgin saman umna in chu zong hmu in meiche pakhat lano pang hmel tak hian an ina chuan a lo hruai luta chu meichhia chu a hma a bek la tu chia chia kha ni chuan a hria ni chu meichhia chu angai nat zong tak a lo la ni zui ti chuan chu in atang chuan chuakin chutia chu deuh chau tia chuan zirlai meichhia pakhat hian a lo en rang lai hi awa hmuwa chu meichhia chu 6 pillar a paruk na ni in red eye chuan a lo possess mek chu a lo nia changsiok chu a thil hmu wang chuan a hlau hle meya man mo tak chuan sinwa zong tur chuan atlan cheta ni sinwa hmu hnu chuan thil omdan te chu hrila sinwa chuan changsiok chu akal na nga ya vakal le le tur le 7 pillar virgin saman chu wathat tur chuan atia a hran ve ve chuan kal le in changsiok chu virgin saman te omna chuan a vakal le a that ta lo chuan ama chu a hruai bau ta dai mai ani heti lai hian detective dongjian chuan a thei ang tok chuan sinwa chanchin chu lo zirin kim chu alo hrila chu ba ka chuan tun hnaya thinamak tak tak chungchang te chu lo zir chiangin an vai mai chuan meditation group pakhat professor kim juna poldin member te an lo ni vek maya detective kim chuan chung member aladam zinga pakhat a biak thu te chu ron hrilin chu nu chu chongsio kan virgin saman alo wa hmu kha alo niya detective dongjian chuan van nei na talisman hun kal towa virgin samanina a kol tir chu a partner detective kim hote chu a peya detective kim hian dongjian chu inti hlum atumna lakata chu alo chan towa hei wang hian dongjian chuan alaka hian ba tam taka nei ni in ain hriani dongjian chuan detective kim akal san hnu chuan kim chuan sinwa mep thlau kha lo zir chiangin a omna tur vel chu alo ngai ruata sinwa po chuan virgin saman omna in chu aron zong hmuwa chu hmeichhia chuan pepara thelin zia na hi alo ko hmuwa sinwa chuan chu hmeichhia chu ron panin a hmai chu talisman thil inziak hian alo tuam bur maya a hreite chuan che chu tuma chutia che hlum hma chuan detective kim kharun thlengin a tho hni na tan chuan an han in su le tarap rap maya
Detective Kim chuan sinwa chu handcuff chu bun tir tuma heti lai takhian me chejir lai retaina a possess kha arun kala Detective Kim chu bangden nan chu na manga vani thlak takin a talisman kol khan analutuk tur chu aveng lau maya retai chuan amazon te an omlawani ti hria in a chu san le ta ni rang tak chuan sinwa chuan a zuya a hreite a chuan atisen chuan talisman chu aziaka sinwa chuan arun phak ma in chu zirlai mechia chuan detective dongjin an hena chuan thiam tak chuan min tha tum ti chuan a hnung lama chuan a biruwa detective dongjin chu possessin chu zirlai chu a mami ang chia khan a rop ral le ta ni ji chuan sinwa chu kap talem lo chuan guangzu lama letin chuta chuan i thidonania atia jongsio ka te po chu guangzu lama chuan ang kala heti lai hian sinwa le retaina a possess tak dongjin te po chu guangzu lama chuan an lo kal ve mek boka detective Kim chu virgin saman omna khan vakal le in mecha pakhat lo om chu virgin saman tak tak zokani ti chu avakhe chuaka jongsio kan akalpui mechia zokha chu professor Kim Jong kianga tharau om thin achan chu ani thu chu alo hrila virgin saman chuan chu tharau khongai thlak tak chu aming tak chu ayaran ani thu te chu hrila no pangre thei tak ani thu te professor Kim chuan achan chua tak thu te chu hrila professor Kim chuan en kolin mit panni red eye le black eye te in zom khom theina ta na sacrifice tan chuan alo huala lo ni professor Kim chuan meditation group ho po chu lo ti derin antisian te chu a free chuan alo en dik saka chuan thisian te chu red eye ko chuana ta na man alo du wang lek alo ni chung thisian nei tu te chu red eye le black eye te in zom khom theina ta na red na a possess te kha an lo niya detective dongjin alo possess theina chan kha chu khanula tharau khan virgin saman chu lo puin dongjinan talisman siam tirna a athisen bang chu professor Kim Jong an hena khan virgin saman thisen aya chuan an lo pedai mai hi alo niya chu wang chuan red eye khan virgin saman nilovin detective dongjin chu a possess ta zo kalo ni khanula tharau puina thau khan virgin saman khan jongsio ka bek kha an lo la alo niya detective Kim chu manmo takin na thian pa jong turin guangzu lama chuan akal ve nga la sinwa chuan jongsiok chu in rok pakhata hian aron zong muwa jongsiok chuan thil dan chu man chawin kha me chetlarau khan puin casket pot chu akuta chuan him takin a omle ta ni ti chu a hria a sinwa chuan an thanga dongjina an otir dan tur chu jongsiok chu a hrila retai chu ama chu in possess tirin chawing si ka chuan atop chu arong khar to mai donani ti chuan a hrila an ruam man na po chu akal tlong veu maya dongjin po chu an du na taka chuan an khal luta dongjin chuan sinwan hna chuan virgin samanemo iron chu ama mo lo thule chongsiok chu ama mo jok thu chu a hril tamau maya ama sinwa chu ama mo lo thule buddhist puithiam boral ta ai o tu chu chongsiok ka ani jok thu chu hrilin ani chau chu sarira casket black eye da na hong thei tu ani thu chu a hrila dongjin chuan tharau ayaran chu rang taka jongsio ka chu zonghal tur chuna tia tharau ayaran chu spell thilawang chuan red eye chuan ala thunun theitlat maya ayaran chuan jongsio ka ven himna talisman chu apai thak saka dongjin chuan sinwa chu ringnuna a hlo cham tu hrilin ama le ma inkap tur chuna lo tia ama inkap ta lo chuan dongjin jok chu ka pa ma seom zia om tlat lo jongsiok chu lau thong takin atlan chi a detective Kim chuan alo muwa dongjin chu engthil ma ti lo tur chuan atia ma se dongjin chuan na tak me chuan Kim chu a the throi maya a talisman awang khan na lutuk lo chuan a him le thei hrama sinwa chuan dongjin chu a kenalama chuan alo ka saka ma se chu ti chung chuan chakzet mai chuan wakin jongsiok chu a le tamaya sinwa chuan a hreite chuan a hnung zanga chuan alo sa saka ma se sinwa chu detective Kim chuan alo ka pa dongjina taksa chu a mami te ang thau khan mami ang mai chuan a oma jongsiok chu red eye chuan lo possessin detective Kim chu na taka the in thingzar zum taka chuan in thilin a thizui ta ni jongsiok chuan black eye an da na casket chu hongin boruaka chuan a tham rala sinwa ma chuan dingin ano panlai melang che chuan ron oma sinwa chuan jongsiok chu a thei top chuan a lo reka
anu pui le fanu chu chong siu kanu wanga boralan nia a thin chu arim hle maya ma se in thla dulin a maya chuan a tuai sak ta zoka chong siuak chu a hmel pa ngai chuan ron om le in sinwa chu tha tuma chuti lai tak chuan sinwa chuan a bana chuan lo vuanin spell chu a chama khatia maya khoilai khan talisman a lo ziak chu ni in chu vele retai chuan sinwa chu a possess ta zoka sinwa chuan rang taka ama chu thattur chuan atia chong siuak chuan hre hle ma se a huaisen na zong chu som khomin sinwa chu anta thata ni ti chuan retai le bleka in som khom tur po chu a veng theita ni hun engmo chen hnuwa chuan chong siuak ka chu India le Pakistan in rina thaler khoi molaya hian alo langa sarira casket chu a omna nga ya chuan anda let ta ni irani tharau churun langin chong siuak ka chuan a kut chuan alo bana chu vele a kiam phorna thir hrui chu in phelin chong siuak ka chuan a chu zalen ta ni a top ta